ila Tommy rồi đi là BB calendar chứ cháo tóc tao tóc tuổi này cái chuyện gì được lắm bây giờ BB calendar chu ni kha với cả Sunday lại với cả shooting kan su ka mo khata khanin khan group photo sang kan la hi henga hian kan right ni ang chi te hei Indian Republic Day te right nge ta kan nei ta chuan Christmas charity right ka han ti ang chi te Independence Day charity right ti ang chi te kong kata hian Voirukbor Valley charity kan bei tlang pu china chung vel chu chin chena boka tin government holiday zong zong kha boka hei kan logo ni tiang hian 2022 na lutuk ringot leve ngal te ang hei adu piang tan alei thei ni ti kha kan lo soye thadon khep ma ole kan calendar BB Bakers Brotherhood te calendar chu ni aman tur ka cheng za ai tlom lo kan ti charity sum tur ni sum la lo na ang chi tur andinan member te tanga thori ngot ang chi hi chu tiru tu kan kalpui lem lo merchandise ang chi ka han ti sat te sticker te kan calendar te pok han siam thole ki chain ti te hei kan ki chain ang chi te mo thì khi kan tin sa khang tang sum lo lu thi kan sum nar berani chumi tu chon calendar kan siam ve le adu tan chon noi som pon le thei adu tan chon cheng za pon le thei ni ti ka kalo soi le ni welcome back to the channel April is back chuan BB calendar kan nei lom nan page shout out tur kan ya bikers mizo bikers cartel mizo _bikers_ cartel thì nhỉ description là anh page IG page link kalau dah ngak khoi takin min follow tu ten an mani page follow turin ka ngen chawa ani hi bike lampang mizo bikers te nge khovel mun zau zo ka phau chu tum page siam ten ni kan sai ani ka khoi ta kalau follow tu chawin cái số việc chơi này Millennium Center and với random station này red anh hol nó xa nè traffic jam nó sẽ cop mai về trong hiện đồ điện hồn sốc ha anh kalpui lệ talawa kalpui zuya đồ điện hồn sốc ha kan ti lệ talawa si hi min kalsan tak lawa object takin chingkang lama po kan buat le ni tenan soya poi ka ti deu chu pakhat chu hei kan tun naya shit thế nên muốn sang ate kan han kau ve kan khu chonin mas pon vo to ngai re lo ti hi soi nuam ti deu hi kan om thina mas vo lo hi soi nuam ti lo tur ni soi nuam kan ti jok tu chu ke ni chu kan film khura mas te kan vo thina kut te kan sil nguna han sanitizer te kan mang na sa ti soi nuam kan ti jok tu ni om ta kalan line ani lo jok soi nuam kan ti tat me heng hi kan sim amo kan ti lo trauma zo le kut sil te heng bak hi invent na kan nei lo kha kan khu a kai om lo ti wanga mo kan veng a kai om lo ti wanga hin thla da ri kut kha thil fin thla ber ni lem lo san chu shi hian min kal san tak si lo om reng thau si a shi hi chumi ni wang chuan kan in veng film khu tur ni ti kha ka lo sei về sớm sớm nghe thì xuống traffic kan jam sa zeng huem pi ta kani tun lai ko vel lum le dan pe ka sa thiam to lo har ma sa te kan rai kan tum te reng nen kan rai thei lawa ro te ron sur January la tun ka to pa po hian ro su tu ten apele boxia kan rai thei nge mo tin man zan a khan IG a khanin story a khan Q&A ang deuh chi question and answer ang chi kha kan ti ve a thakop me zona
tra tak tak te min zo ta then chu zo na ni chi lo tam ber chu right tur som na ni a khua a te in veng a te right tur som na kha tam ber ni a ka sai fo trina ni sei to ti hi om thelo ni nge YouTube ở trong sợi tọt thì ông thầy là cho bọn dân cái sợi nó lên à right là tak right ang hi chút thì lúc kinh cái dân cái tin lâu thì là cái mà fitness đam bằng ni lovin YouTube hi kan na pui ber ni lem lâu hun ol no khana na kan man ang chau ani wangin in min request ang zong hi ka ti lot ling thei thin lâu ka sợi phu thin na na het na nei kan ni izon na shan nei kan ni chumi chuan right tu ringota chol hanlak te leaf hanlak te hi thil travel ani lem lowa katum lutuk lo bo ke ma po yan chumi ni ba ton san riak te le hang chi rang chi han right hi ka ti lo ting thei lowa atang puin ka right zan riak anga la tak ta kan kal hi chu ke mani office duty thil pa ka ti na ani te feka asan pa liu hian hemi motor vlogging ka tang hian asan palilin vuin thleng hian in chol hi office tang hian chol right to rim chol hi kala lam mi lowa a chan chu kana hi ka ngai pemo em wangin kana awang hian ka right te ke YouTube channel te hi kana hi a hlia khu tur ni lo ti hi ka ril ro lian ber ani wangin chu tiang chuan in min som na thin te mun la tak mun wam tak khon wam tak ka kal chak em na hun na min on som ngat pe chon ka chak thin em a se kha sei to ang khan khatianga pu den noi an thok kan ni wangin enge katin ri lo ni ma se pathian in ramati chuan kan chak em te hang chi de chu kan na ti lo ting thei tur angai la pakhat na chon shi hian min ti bu ma shi wang hian in chua hi har em ani ko chen ka ta red test te alo ngaya red certificate te alo ngaya ko chen ka ta phim ko thil tu mi khol nei lo te kha ti chu sang in rel bol dan sang te kha lo ma khang song kara lo ti lu cha ang chi te kha afu per lo hian ka sa vetrina chu mi ni wang chuan in zan riak ngat pe chu ti lo hi a tha ka ti tin hei sticker te kan in pe chan chun sweet te po kan sama kha ang zong te po kha thil hlom tak ani tum lai shilian lai chuan life hi abuai fek ani mai nun pung hi abuai fek ani ber mai he shi wang hian mo chumi ni wang chuan min request te min du sakna awanga right tura min sopna ang chi zong te hi kalola ti lo tling thei lo ni ti kha min shet sakula ti kha kalau sei ve mai ni chu kalau sei non le ni chu ka sei fu to thin ngin enge shelote kan lo om pal ta kin kalau sei ve la shim ani pathian in ramati chuan ton kara te chuan right kan han tum to anga sang ni som ni pania hian ai zol khapon han kal right chuak mi lo le nga kan tum in ruwa sur boxia ruwa sur right hi thil nuam lo tak ani khotra kum kada khotra heti zat oma chuta kara ruwa sur lo right chen ka chu thil pe om lo ani antina zing kan tho limani sa uta kan tlana alak lo lai aron su te hi chu she thiam thaya kha chu problem om mutuk lo ma zing chu don lim atanga khodur khonwam lo atanga chu hi chu pe om lo ve de ule kani chumi ni wang chuan tun ka to po khan kan han rai tamia lo khan ya me she thiam na kan ti la tin kon puya subscriber te viewers chan ka 10 mil lo chang zi 10 mil lo chang ni ti ka share poi ka ti khop ya karon update har do le ka chan chu zinga kan thu chop chil chau wang khan enge community mo IG la ma ta po engma update ka karon da lo min chang thon tu te song chunga ngai dam na ka di le mi lo chang tu to su ke ni ang right ti mai ho lu tuk pai pon phum zo le to ni tlai chu ngai zo chu pai phum khu le to mai ni kha kan calendar siam pa ka oron vlog zoi karon sei ve zoi ni tin ka sei du pakhat le chu ka sei ka ti chu in ril ru lo na lo se
lấy tuần này kan tan sok nem em mà two wheeler khop pui chunga hian two wheeler rider than khati polai lo deuh kan tam khop mai a heti kan in tla thap lai a traffic jam lai min on double overtake kan tlan pip pip ang chi te le heti mo changa tlan lai a reckless deuh min on pel ang chi hi tam tak kam thina chunga chuan a tlang puin two wheeler taxi ho hi in ni vek chu ka tilowa ma se in tam two wheeler taxi ho hi tlem lo polite ve deuh teu ti hi ka lo cha du cheu ni in ni vek chung lo wania ma se then khat in om thin chi takin ke entry na kung chung an tlan dei teng a nil ro tu lo in vain ka tina ni lo ni then khat tlem zong om hian in apol ang te ang hian ming ati se ve thena chumi ni wang chuan in polite teu polite turin ka cha chon hein polite viau thonangin polite lo zeu kain lo om ve thina ve zeu thin kama lo se ve me ni chu le kha calendar release pa kan video sem the chuni sala ka to pa rai kan tum don ni tum photang tum chon kong om ti kha tum lo pon kong chu om thau bye leven ko thol lo dam thau la kai hule thoi don ne pathe rang ti chuan bye bye ve kule